Sal tlangval bung sawmparukna ziaktu Vincent Pachuau. Rokhuma chuan, Ruma, i hun kal tawh chu i ngaihtuah kir thei tawh em? a han ti a. Thangruma chuan, Ka ngaihtuah ngial pawn khawi khua nge ka nih ka hre thei tawh tlat lo. Ka pa hi Zopui Lal Thanglura a ni tih chu ka hre thei. Mahse Zopuiah kan awm tawh lo tih pawh ka chiang hle a. Ka nu leh pa te chu an la dam nge an thi tawh tih pawh ka hre tawh lo va ni. A han ti charh charh a. Rokhuma chuan a nau chhar thar chu a khawngaih hle mai a, thla thlam pawh a tum lo viau mai. Eng eng emaw sawi a an ti ti lai chuan eng laiin nge an muthilh tih pawh hriat loh hian an hnar dun ta sak sak a. Lenghawn ar khuan hun velah chuan Thangruma chu a harh hlawl a. Amah si chetah eng emaw hmul deuh dur mu an awm tih a hre nghal a. An en chiang chu sapui hrawl zet mai hi a lo mu ve run mai chu niin Thangruma chuan, I buk kan lo lu a ni maw? Sapui zah ngai thei tak i nih hi maw? Hringmite ti buai lo la, An kut palh pawh tuar hek suang che. Ti sap chung chuan a mu ve ta mai a. A tuk zing an han harh chuan sapui chu a lo awm tawh lo. Thangruma chuan a awm hlat a ring hauh lo thung. An che vel pawh hi a lo bih reng mai thei a ni tih te ngaihtuah chung chuan tuk thuan tur an bawl sawk sawk a. An bawl zawh chuan an fun a, kal an siam leh ta a. Rokhuma chuan Nizan chu ka mu mang nge ni, sapui rim thang nghur mai hi ka hria a, mahse ka harh chuang pawh ka hre bawk si lo. A rawn tih chuan Thangruma chu a lo nui hak a, A bu zawl kan ṭawm miau alawm, a rim te pawh i hria ang chu, a lo ti mai a. Rokhuma chuan, Engtin nge kha puk kha sapui bu zawl a ni tih i hriat a? A rawn ti ha mai a. Thangruma chuan, Aw, kan mu dun reng alawm. A rim a na deuh tih lo ah kha chuan a lum tha thur thur khawp mai. A han ti chiah mai chu Rokhum a mak tih chu a ang deuh phuau ringawt mai a ni. Chu i lo hmu reng elaw? A han ti leh a. Thangruma chuan min si chet khan a rawn mu a, hmuh loh theih pawh ni lo. Min tih nat tum a ni lo bawk a, ka mutsan ve leh ta mai a nih kha. A han ti mai chu Rokhum a na awih lo lek lek zawk a ni. Ni a thlang her bawi hnu chuan Saibawh ram val chhungah an thu chawl vang vang tawh. Rokhuma chuan, Khua chu kan hlat vak tawhin ka ring lo va. Mahse, zan rei lam deuhah kan inchhir lut hman tawkin ka ring a. Zan kan riak leh phawt dawn nge, zan laiah kan lut ang, a han ti a. Thangruma chuan a ngawih vung vung hnuah, Riak leh phawt mai ila, zan rei lama thlen in zawn chawp chu a fuh lovang, a rawn ti chhuak phawng a. Rokhuma chuan, A dik khawp mai, a la hma viau naah riahna tur remchang kan melh zui mai aniang chu, a han ti leh charh charh a. Thangruma pawh bu nghatin a tho thur a. A kal nghal nul nul mai a, Rokhuma pawn ngawi rengin a zui ve mai bawk a. Ni suk chen vel a nih chuan kawrte kam zawl tha zet mai hi an thleng a, tah chuan riakin a tuk zing tuk thuan muangmara an bar zawh hnu chuan khaw lam nia an rin lam chu an pan leh ngat ngat a. Chhun vang lai tak hian Saibawh khaw zaupui an thleng hlawl mai a, An han hawi vat vat a, fe hmel reng reng an hmu lo. Mak ti ru tak chung chuan zau an panna kawng chu an zawh ve zel a. Rokhuma chuan an khua hian eng emaw tak thil tawn an nei a nih loh chuan khaw chhungah eng emaw thil tih an nei a ni ngei ang, a han ti charh charh a. Thangruma erawh engmah sawi lovin an kawng zawh lai zawh chuan a kal hmawk hmawk ringawt mai a ni. Ni pawh a thlang her bawi tawh tihah chuan Saibawh khawkawt chhuah chu an thleng a, an han thu chawl vang vang a, khaw chhung lam an pan dun leh ta a. Khaw chhung an thlen chuan a reh hian a reh thiap mai a, Thangruma chuan a kal tawhna hmun ni tlat hian a hria a, an ngaihtuah viau pawhin a hre chhuak thei tlat lo. Lalmual lan theihna an thlen chuan Lalmualah chuan ngawi reng hian mipui an lo thu hmu mai a, Lal in lam chu an hawi thup bawk. An pan hnai zel a, putar pakhat hnenah hian Rokhuma chuan, Ka pu, hei inkhuaah hian eng thil nge thleng? A han ti tawl mai a. Putar chuan Thangruma chu a melh vung vung a, chutah a lu thin deuh mat mat pah hian, Kan lal fanu thi ngamin a na a, nizan atang khan kan menpui tawh. Tukin lamah a zual deuh bawk nen, tumah dai ta ngial pawh chhuak lovin kan ngaichang thup mai a nih hi. A han ti dap dap a, Thangruma chuan engmah sawi lovin lal in lam panin a kal nghal mawp mawp a. Chutih lai tak chuan, Chheheu, pasaltha Thangruma a lo thleng e, ti lauh lauh thawm an hre ta. Thangruma chu a ding det a, chutia rawn autu chu an melh vang vang a, tunge a nih a hre tlat lo. Chu pa lah chuan a lo nuih var var mai si. Muangchangin lal in chu a pan leh ta. Mipui ho chuan an bawr luai luai mai bawk. Thangruma chuan tumah a be lo va, a melh bawk hek lo. Ding takin lal in chu a pan ngat ngat ringawt mai a ni. Lal in a thleng tep tihah lal in atang chuan Pasaltha Roliana, Hreuphunga leh Suakchhuna an rawn chhuak a, Thangruma hmel an han hmu chu hmuh thiang lo hmuh ang mai hian an ka hau ringawt mai a ni. Suakchhuna chuan, Ruma, i la dam maw? Ka va lawm em? Tiin a rawn pan hnai ruak a. Thangruma chuan a ngaihna hriat loh hmel takin amah kua thuak thuaktu Suakchhuna chu a melh hau ringawt. Pasal tha thluak fim Roliana chuan Thangruma chungah chuan thil eng emaw a thleng tih a hrethiam nghal mai a. Suakchhuna au thawm kha Lal inchhunga chau taka mu bam Lal fanu Saizamin a hriat rual chuan a rawn meng kawk a. Fiah zet hian U Ruma lo thleng Tiin thaw an tum a, mahse a taksa in tlin ngang hek lo. A nu chuan a lo chelh vat a, thi mai tawh tura an ngaih chutianga thang ruma a lo thleng tih a hriat a, a rawn harh tha ta viau mai chu mak an ti kher mai. Thang ruma chu lal inchhungah a rawn pen lut a, Lalngurvula chu an melh vung vung a. A hriat tawh hnu chu niin a hria, mahse a ngaihtuah chhuak zo ta bik lo. Lalnu-in a lo hui lauh lauhna lam chu a pan a, Lal fanu cher kiam mai, lo mu dang bam mai a hmuh chuan amah chu a nghing deuh dawt a. Chu damlo lah chuan chauh hmel tak chung hian a lo nuih ver ver a, a mitmeng lah chuan a thlahlel hle tih a hriat theih bawk a. Thangruma chu nula bulah chuan an thu hnai a, nula chuan a kut a lo hum sak thuai a. Thangruma chuan a chal te an deh sak ve a, a khawsik a sang hle tih a hre mai a. A bula lo awm ve nu hmel tha tak hnenah chuan, Ka pi, a khawsik a sang hle mai, puan huh a deh a va tha awm ve, a han ti a. Bawlpu lo thu ve reng chu tho vutin puan fai a va chiah huh nawk nawk a, Lal fanu chal chu a dep ta a. Lal fanu pawh a rilru lam a muang ta bawk a, hlim hmel tak hian a muhil ta sak sak a. Bawlpu chuan ni tam tak muhil hauh lovin hun a hmang tawh, hei tunah a muhil ve ta a. Tuman sim buai lovin a duh tawk han muhil teh se, a ti takah chuan A bul hnaia thu te pawh an tho sap sap a, Thangruma pawh ngawi rengin lal in chu a chhuahsan ve leh mai a. Engvanga lal fanu mutna kha pan ve ngawt nge a nih pawh in hre lo. Chhungrila turtu a neih avanga pan ve ngawt kha a ni a. Lalngurvula chuan Thangruma chhuak leh ta daih chu mak ti takin a en zui vung vung a. Thangruma lal inchhunga a luh hnu deuhah khan Rokhuma chuan Pasaltha Roliana, Hreuphunga leh Suakchhuna te hnenah Thangruma chunga thil thlen dan zawng zawng a lo hrilh vek a. Anni pawhin Thangruma chanchin chu tawi fel takin an hrilh ve bawk a. Lal in atang chuan upa pakhat rawn chhuakin mipui Thangruma lo en thap te hnenah chuan Lal fanu chu a that tawh thu te sawiin ṭin turin a han ti a. Mipui ṭin tur chuan Thangruma anmahni hria awm pawh a lang lo chu mak an ti kher mai. An sawi zui sap sap a. Thangruma chin an hriat takah chuan Thangruma lo chhuak leh chu Pasalṭha Roliana chuan, E khai, Pasalṭha, nangni ṭhian dun chu ka in lamah aw, tiin a hruai haw ta a ni. Lal fanu pawh a ni telin that lam a pan a, thil a eiin a mu tha tawh bawk a, hmuh theih hian hma a sawn a ni. Mahse a ngaihber Thangruma a rawn lang leh tawh miah lo chu mak a ti kher mai. Han ko tir ngawt lah chu a zak ve deuh bawk si. Lalngurvula te nupa leh upa ten Thangruma dinhmun an han hre ve chiah mai chu an khawngaih kher mai. A bikin Lalngurvula chuan a khawngaih zual a. Kha chen sala atanga a zalen ve ta chenga pa ang maia a lo neih Lalngursaia lah pamhmai takin ral kut tuarin mual a liam leh ta si. A hringnun kawng chhuk chho lutuk te avang chuan a khawngaih lutuk chu a mittui a lo hnam ve sak mai. A fanu lah chuan a thlahlel ngawih ngawih tih a hriat reng mai bawk si a, Thangruma lah hian hria ang pawhin a lang der mai si lo. Thangruma pawh a hun kal tawh hriat tumin ngaihtuahna a seng nasa thei hle a. Chutianga ngaihtuahna a hman vak chuan a tukhum hi tawrh har khawp hian a na ngut ngut zel mai si. Lal fanu in a lo melh dan a chhui let khan an inhnaih thin viau em niang tih te chu a ngaihtuah leh vak thin a. Chutianga ngaihtuah vak vak takah chuan hriat chhuah a mual mual pawh a nei tan ta. Mahse chutianga ngaihtuahna sen vak vak chu a lu lam hliam chuan a lo duh lo tawp aniang chu. Luna ngut hian a tlak buak ta fo mai a. Rokhuma chuan Thangruma ner sak sak thin a hmuh chuan na a nei ngei a ni tih hrethiam maiin, Ruma, nai nei a ni maw? Thil ngaihtuah ngut ngut kha ching tawh suh. A hun takah chuan i hre let leh mai ang. Tia a sawipui takah chuan Thangruma pawn dik a ti ve hle ni tur a ni. A lo kiai ve sak mai. Chutianga an pahniha suak chhuna ina an inkawm malh malh lai chuan tlangval pakhat hi a rawn lut hlawl a, Pasal tha, Lalin a ko che u, a rawn ti ta. Rokhuma chuan, Aw le, kan rawn kal dawn nia, a lo ti ve mai bawk a. Thangruma mai mit chhing vang vang pawh rawn mengin, Tunang huna inkoh chu a hmanhmawh thlak viau a ni ang maw? Ti sup pahin a tho chhuak nghal a. Rokhuma chu enin, Ti rawh, i hriam kha hum la, i kal ang hmiang, a han ti a. Thangruma hian a ruk tak chuan Lal in chuan kai hi a hreh hle a ni. Lal fanu in a melh dan kha a hre chiang si a, a lakah eng rilru nge put tur tih a hrethiam lo a ni. Mahse a ngaihtuah ve viau lawi bawk si a. Lal in an thlen chuan Hreuphunga leh Roliana Suakchhuna leh pasal tha dang leh val upa te pawh an lo kim thap tawh a. Lalngurvula chuan thutna tur te a lo kawh hmuh sawk sawk a. Thangruma ten thutna an rem fel hnu chuan Lalngurvula chu a rawn ding chhuak a. Aw le, hei, tun ang leng hawn ar khuan hun dawn dawn tawh ah ka kokhawm chhan che u chu. Kan tlangval ram chhuak ten kan khaw lam pana mi tam tak Ralthuam nena rawn kal an hmu tlat mai a, tu khua nge an nih tih leh engti tura lo kal nge an nih erawh ka hre hauh lo va. Engtia hmalak tur nge ni ang? a han ti charh charh a. Pasal tha ho chu an ngawi thap mai. Chutih lai chuan upa pakhat hian, E, in inthlahrung a nih kha, tumah hmaizah tur kan awm lo va nia. Khawnge, hming hmerh meuhin kan sawm teh ang, Tiin Lalpa lam chu an melh zuk a. A lo buk nghat takah chuan kan pasaltha Roliana khan a ngaihdan chu han sawi hmasa ber teh se, a han ti a. Roliana chu inthlahrun hmel taka rawn ding chhuakin, Aw le, ming hmerh meuha min sawm takah chuan zawhna ka han zawt let hmasa teh ang. Kan tlangvalte chuan khawi laiah nge an hmuh a, khua atangin a la hla em tih te hi hriat hmasa ka va tha awm ve. A han tih chuan Lalngurvula chuan, Kungi pa, nang mawng zangah Tuala kha va ko mai teh, a han ti a. Reiloteah Tuala leh Tlangau pa pawh an rawn inzui lut thuai a. Lalngurvula chuan Tuala chu melhin, Tuala, hei kan pasal tha leh val upa te hian i thil hmuhna hmun tak an hre duh a. Nang a hmutu ngeiin han sawi leh law law ta che, a han ti dam thluam a. Tuala chu inthlahrung taka rawn dingin a thil hmuhna leh a bih chian ngial hnuah khaw lam a rawn pan vang vang thu te, mi za aiin an tam a rin thu leh kan khua ngei hi an rawn pan ngei nia a hriat thu te chu a han sawi par par a. Hrelphunga chuan, Engtikah nge khua i rawn thlen? Kawng lakah i chawl muang em? a lo ti bauh a. Tuala chuan chawl lova a theihtawp a chakah a rawn kal par par thu leh. Lenglen arkhuan hnu deuha khua a rawn inpal luh thu a han sawi a. Roliana chu rawn ding chhuak lehin, Aw le, tuala hmuhna hmun ngaihtuah khan zan inah chuan khua an rawn thlen hman a rinawm chiah lo va. Chutih rualin engti tura min rawn pan nge an nih tih hi kan hriat hmasak a tul a ni. Chuti lo chu kut lek a ti tim deuh tlat mai ka ti. A ti zo chiah chu hriat a har lo vang. Tlangval pakhatin insawina lai hmun chu min hruai thei se la. Tih thawm avang chuan Thangruma chu an melh thap mai a. Suakchhuna chuan, Keiman ka hruai mai ange. A lo ti ve takah chuan Thangruma chu a rawn ding hluai a. Lalnu bula nula dam kawr tih hriat tak, amah lo melh kiau tu chu an melh zauh a. Engtin emaw tak hian a awm nghe nghe. A thinte chu phu dut dut hian a hria. Mahse a insiam tha thuaiin, Lalpa, kan kal nghal mai ang. Chuan tlangval te lo inral ring vek rawh se. Tin pasal tha te khan a lo lam bunna tur hmun remchang lo ngaihtuah se la. Mah an rawn sawn ve zel dawn avangin hun kan seng rei lo vang. Tih zung zung pahin lal in chu an chhuahsan nghal a. Kawngka an kan tur chiah chu an hawi let leh kher a. Lal fanu chuan duhsakna hlan ni ve awm tak hian bu nghat pahin a lo nuih ver ver mai a. Thangruma pawn a nuih let ve mai bawk. Suakchhuna chuan a meichher siam sa inah a dah laiin meichher pakhat nen ram lam pan chuan an kal ta vang vang a. Thangruma chu a duk pur pur mai a, Suakchhuna chuan a um hian a um a ni ber awm e. An kal chak bawk a, Lenghawn arkhuan hun awm velah chuan an thleng thui tawh hle. Zanlai arkhuan hun lek lek awm velah chuan an hma deuha meichher an lam pana rawn kal chu an hmu ta. Thangruma chuan khawvar hmaa khawbeih hman ngei an tum a nih ringin a kal chak sauh a. An muangchan hlek theihna tur dap a tul tih a hria. A tum dan te suak chhunah a hrilh hnu chuan Chak zetin an meichher hmuhna lamah chuan an duk phei leh ta pur pur mai. Meichher an hnaih ta viau maw tihah chuan an rawn pal tlang ngeina tur nia an ngaih chu chhak lamah pen sanin chhak deuhah chuan an lo nghak ta ran a. Thawm pawh a lo hnai zel a. An rin ang ngeiin an tawmna thlang lawkah chuan an rawn pel ta ṭak ṭak mai. Pakhat chuan khua chu a la hlang em le? Kan kal thui tawh hle mai, a han ti lang lang a. Pakhat chuan, E khai, i tha zuai ta mai elaw? Khatiang te chuan ral i nawr thei nang le? a rawn ti ve bawk a, an nui ham ham mai. An tam tham bawk a, an kal pelh chhung pawh a rei phian lehnghal. A hnung bera miin a pel fel ta maw tia an hnungah chuan an zui ve ta a. Thangruma chuan lei thil thamin a hnung lama kal te chu an vawm ta a, an rawn hawi let rang hle. Engmah an hmuh tak si lovah chuan an kal ve leh mai bawk a. An kal tan leh chauh tihah lei thil bawk chuan a rawn vawm leh ta. A hnung bera kal chuan, Tunge? a han ti thawt a. Zan reh taka patling aw tawpa, Tunge? A han tih chu a ring tha bawk a niang. An hma lama kal te pawh an ding nghal thap. An pasal tha tih hriat fahran hian thawmna chhuah tawh suh u, a rawn ti nghal khur khur a. Hma lam panin an kal leh ta. Pen nga vel chauh an pen hman tihah chuan an chhak lam chu a ri deuh suau a. Lei thil bawk chu a rawn thlawk leh ta ur ur mai. A hnung lama kal te chuan thawmna an chhuah ngam tawh si lo. Leh hawiin meichher te chu an han lek kual vat vat thin. Che ei pawh hmuh tur a awm si lo. Chutih lai tak chuan an chhak lamah chuan nui awr awr thawm a rawn chhuak ta. Dawizep deuh tan phei chuan hmul thi a ding ur ur thei ngei ang le. Chutiang ram palai lengah zan lai vel a rawn nui awr awr ta chu mihring a nih tuman an ring hauh lo ang le. Thangruma chuan a nuih dan chu thlakin nui huah huah thawm a chhuah leh ta. A tum pawh hlawhtling ngiang mai. An thlang lawka kal te chu kal hmasak inchuhin an innawr ta nul nul mai. Thangruma chuan nui sakin chhak lam atang chuan chak takin a tlan khalh thuai a. Suak chhuna pawn a rawn thlawp ve zat zat bawk. Thingtang kut zungpui tiat vel tur tawngchen vel a sei eng emaw zat chu zumin a zum zawh chuan an rawn kal ngei ngei na tur. Zuan thlak deuh auh ngaihna laiah an rah ngei turin a van chhawng zawngin hmun hran hranah an phun thluah a. Hnahthel ro te chuan an vur pil leh vek hnuah chhak deuhah chuan an lo nghak ta a. Suakchhuna hnenah chuan, Khua a kir vang vang la. Pasal tha te khan lo lam bunna tur lo ngaihtuah rang rawh se. A theih chin chin kan chhai buai ange, min ngaihtuah hauh suh. A han ti a. Suak chhuna chuan kalsan a hreh hle tih a hriat theih. Mahse Thangruman a nawr luih tlat avang chuan a kal lo thei ta lo va ni. An thawm hriat avang chuan han buai deuh nak mahse rei lovah Val upa chuan hma a rawn hruai zui leh thuai a. An mual zawh lai chu a lo tawp ta. Mual dangin a zawmna kai tur chuan lam khat vela sanga tum thlak a ngai a. An tumna tur te meichhera an han en thuak thuak chuan a sang lutuk lo tih hriain Val upa chu a rawn tum thla chhak mai le. A van nei kher mai. Thangruma hmawlh zum phun rap lo chiah chiahin a tum ta tlat. A sang vak lo ve, tih lung lung pahin midangte chu a han hui a. An buan chak a rawn tum thla ve chiah chu a ṭe ta tuar mai. Engtizia nge? tiin an han daih thuai a. Hnung lama kal ten ṭe thawm an hriat chuan an rilru lo phawk lek sa tawh bawk nen an rawn innek luih luih a. Ko-ah chuan pakhat hi a rawn pe tek thla nawlh mai a, chu pa pawh chu a ṭe ve nghal tuar mai. A ke chu dawmin a ṭhen nghal chak chak mai a, an ke chung lama tlang pawlh khawpin thing zum an rap ve ve a ni. Valupa chuan mak ti ru deuh tak chung chuan an buan chak chu a han kai tho va, mahse pen thei ta tlat lo. A thing ṭang zum rah tlang kha lei lamah a la bur nghet ve tlat mai si a, han pen mai thei chi ni hek lo. A ke chung lamah chuan zung za bawk vel tur hi a lawr chhuak vun mai a, Valupa chuan ko atanga anmahni rawn thlir thap te chu rawn chhuk thuai teh u, hei, Ralbuana hian pui a ngai a ni, keimah chauh chuan ka zo hauh lo mai, a han ti lung lung a. Pasal tha tuai tir pakhat hi a rawn tum thla chhak a, a ni pawh ṭe ve tuar mai bawk. A tum thlak rual deuh thaw a rawn tum thla ve tlangval pahnih pawh ṭe thawtin an ke dawm chuan an kun zui ngaih ngaih mai a ni. An val upa chuan thil hrethiam deuh ṭanin, Tumah rawn tum thla tawh suh u, tiin meichher chu an lek hniam a, an hmu chiang chiah chu a meng zau ta kawk kawk mai. An buan chak leh an tlangval te chuan an ke chung lama tlang pawlh khawpin hmawlh zum an lo rap vek tih a hre thei ta. Chulai vel en chiang tura meichher lek hniam leh zuala an kun kat kat lai chuan lungthil tam fe mai hian a rawn vawm leh ta ur ur mai. An val upa phu nasa lutuk petek chuan Thangruma hmawlh zum phun pakhat chu an rap tlum ve ta thawih mai chu a ṭe ring ruah ruah kher asin. Tlangval ho lah an phawk hra tawh mai a, an pasal tha chal thiang a nau hruai thin. A hnung lama awm te ri leh hak thin chian tura hnung lam pan chuan tlangval ho chu a rawn su tlang phei tawl tawl a, ko atanga zuan thlak ve nghal mai an tum a, a zuang thla tur a tha pe chhuak hman tawh si, an val upa in then chawk chawk chunga rawn zuang ve suh a lo tih tuar avanga a tum thul leh si chu A phar uan uan a, tum loh deuhin a bawhin a bawk thla ta fua mai. A thaw nghal hrawih mai a, a mel ta awr awr mai. Pasal tha ver ther zet. A lai hawl vel a kal chu tlat Chalthianga chuan thil awm dan a hrethiam deuh nge ni? Thlang deuh takah chuan chhuk thlain chulai tuihawkin a hawrh khuar thlak zui ko atang chuan A tum thla chhak a, rang takin an val upa te awmna lam chu a pan chho thuai a. A han thlena thil awm dan an hmuh chian meuh chuan a thinrim lutuk chu a inhrosa nasa mai. A nau chuam ber mai chu a lo thi meng kuau tawh mai si. Fimkhur taka pan hnaiin a nau chuam Ngharbawnga chu han kawih zangthal mai an tum a, chutianga awlsam taka kawih thal mai chi a ni tlat lo. A dulah hmun nga dawn laiah thingtang zum tawng chan ve vel a sei a bawh tlum hmuk a. A thin zawn takah pakhat a tlum hmuk bawk a, han thihpui loh chi rual ni hek lo. Tlangval dangte pawn an pasal tha chhuk thlakna lam chu panin an per thla ta zung zung a. Chutiang teh nuai a nih takah chuan an tum dan hmasa thlak a ngai dawn ta tih hrethiamin Chalthianga chuan, Aw le, thlang deuhah khuan kawrte tui luanna hmun a awm turah ngai ila, chulaiah chuan kan inkulh phawt a tul a ni, a han ti charh charh a. A nau bawk khupa thi meng kur chu a va melh leh zauh a, chutah thil hriat chhuah thut nei ni awm tak hian tlangvalte hnenah chuan an kiang lawka bawk khupa thi meng kuau mai chu la sawn turin a han ti a. An laksawnna lamah mi pahnih ngawtin thingzum chu an rap leh nghal a. Chalthianga chuan a nau Ngharbawnga ruang chu an en a, a dul hmun eng emaw zata hmawlh zum luhna hnu leh a thin zawn taka kaw kak mai a hmuh chuan Thang a ni a han ti sup a. Mahse, anmahni dai per tura siam a ni kher em tih erawh a hriat loh avang chuan a ngawi zui ta daih a. Thlang lam pan chuan an thianpa ruang nen hliam nei ho kuah chungin an liam thla ta diak a. Anmahni lo bih reng tu a awm tih hria sela an ngaihdan pawh hi a dang deuh tur hi a ni a. An inzui thla diah diah lai chu Thangruma chuan thlir rengin a nui sak a. Pawisawi lo tawrhtir in tumna kawng chu kei hian ka dal dawn khawp. Kha kha chu a aite chhinna chauh a nih kha. Tih sap pahin a tawmna chu a chhuahsan a, thlang lam chu fimkhur takin a pan ve leh ta a. Suak chhun a kir ta pawh kha a hmanhmawh luat a, ko a dai liam a, a lum chiam mai a, a tum angin a thlen hma theih loh phah a ni. Khua a inchhir thlen meuh chuan kawl a eng titih der tawh. Thangruma chet thawhna khan hmelma te tum thulh tir lo ngat se chu An chan a che ve viau thei tlat. Mahse khuanu hian a la ensan bik lo a nia nge? Chhiatna engmah an la tawk rih tlat lo. Suakchhuna chuan la hma viau mahse thu hmanhmawh thlak a nih avangin Lalte kai thovin Thangruma rua hmanna Lalngurvula hnena a sawi chuan rang takin Lalngurvula chuan a val upa leh pasal tha te a ko khawm thuai a. Valupa leh pasal tha te bulah chuan Thangruma rawn chah dan zawng zawng chu a han sawi zar zar a. A sawi zawh chuan khual pasal tha mah ni se a ko tel ve Rokhuma chuan a chhaih buai hneh viau a nih dawn chu. Hei khua a var chu a ni tawh mai a, eng thawm mah kan la hriat loh hi. Ka rin dan chuan vawiin nileng hun kan la neiin ka ring a lo ti thuai a. Pasal tha dangte rin dan chiah pawh a lo ni. Pasal tha Roliana phei chuan Thangruma chet dan a hre chak hle. Parbung khua a suasam dan kha a la hre ve reng mai si a, he pasal tha hi a ngaisang tak zet tlat a ni. Nilu a lang det det tih velah chuan an ralrel pawh an zo ve ta hram a. Khawian chian hma a pasal tha leh val upa te Zawlbuk atanga ko chhuah an nih avangin an thu haw lam ngaichangin tlangval ho pawh Zawlbuk tuman an lo la hlat san lo va. Val upa kir lehin an ruahmanna te an han hrilh hnu chuan mahni in lama theuh an kal ta sang sang a. Thangruma pawh khua a en tawh avangin chet lak a har dawn tih a hria. Mahse an ralrel dan hriat a duh tlat avangin Sihzawl pasal tha leh tlangval te ria buk sual chu a hnaih hriau hriau a. Thawm a dim thiam bawk a, an thusawi hriat theihna hmun chu a thleng ve mai bawk a. An rawn pal chhuah thut palh pawha chet la nghal thei turin a inring pen pawn hle mai. Tuibur vawihnih hmuam dak chhung vel a thut hnu chuan a hriat duh tak a hre ta. Buk chhung atanga rawn chhuak pasal tha tih hriat tak chuan hetah hian kan hliam te hi kan hnutchhiah anga zan in zan laiah kan bei ang. Chuvangin chhun lam chu hahchawlh nan kan hmang thei ang. Tukṭhuan in bawlna meikhu pawh kha fimkhur hle ang che u, tiin an tlangval te chu a han hrilh lung lung a. Chung thu a hriat takah chuan a tawmna chu a chhuahsan a, khaw lam panin a duk ta pur pur a. A kal chak bawk a, Ferehsan hun awm velah chuan khan vengtute ven buk chu a thleng a. Ral vengten Thangruma an lo hmuh chuan nui var var chungin an kal tlang tir thuai a. Khawchhung a lut a, Lal in lama pan ding nghal. Lal ina han lut chu Lal leh upa ho chuan an lo melh thap mai. Lal Ngurvula chuan, Ekhai, Ruma, i rawn thleng ta maw? A lo ti hluai a. A pa tawng thawm a hriat chuan Khumpuia Thangruma ngaihtuah hun lo hmang ve char char Lal fanu chu a tho kang nghal aw mai. Chhuah lawka a va pawm vawng vawng tak a nap a, mahse ani lah chuan an inzawmna te chu hria angin a lang tawh tlat si lo. Thangruma chuan eng dang sawi lo hian, Lalpa, ralrel a ngai, i pasal tha te ko khawm rawh. Han ti hmukin Lal leh upa te hawi loh lam deuhah thut hmun a rem tha sut sut a. Khumpui lam atanga rawn dak chhuak dek dek Lal fanu lam chu an melh zawk a. An mit leh mit intawng sakah chuan a nghing dawt a. A ngaihtuahna eng eng emaw a rawn lut ta zawt zawt mai. Chutah a tukhum rawn na zawk zawkin a thim mup a. A thutnaah chuan nikhaw hre lovin a let ta der mai. Thangruma tlu tur lo hmu chiang em em tu Lal fanu chu a ṭe ṭhawt a. A ṭe thawm lam an rawn melh ṭhap a, Lal fanu melhna lam an han melh ve chu. Kawi sawi zeta Thangruma lo let reng chu an hmu ta, an tho suau a. Lalnu lah chu bawlpu bawlpu tiin a lo rak chul mai bawk. Lal in thawm a rin tak em avang chuan Lal in hnaih deuh ho chu an rawn chhuak nghal ṭak ṭak a. An ral khelh lai a ni bawk nen an meng phawk hra hlawm a. Upa pakhat chu pawnah chhuakin mipui lal in lam bia lo ther fur ho hnenah chuan rang takin bawlpu han ko teh u a han ti a. A lut leh daih bawk si. Mipuite chuan an lal fanu a tha lo leh tawh ah ngaiin an phun sap sap hlawm a. Kar lovah bawlpu pawh a rawn thleng ve mai bawk a, bawlpuin Thangruma an en vel chu engmah dik lo a hmu si lo. A kawih leh viau hnuah pawh hliam leh han tlukpui tur thil reng a hmuh tak lovah chuan a va mak ve tiin a lu chu a hiat nuah nuah ringawt a. Eng pawh ni se kha tuiah han chhiah ula, a chal hi i dep phawt teh ang u a ti ta ringawt mai a ni. Lalnu puan chiah hu hmanga a chal an deh hnu lawkah fia em em hian a rawn meng kawk a, a hawi nghal ruai ruai a. Hlauhthawn hmel taka amah lo thlir reng Lal fanu hmel a hmuh chuan a nui sak a, a thu chhuak leh mai bawk. Bawlpu chuan, I ti der emaw ni roh le? a han ti hluk a. Thangruma lah chuan a ngaihna hriat loh hmel takin Bawlpu chu a melh zui vang vang thung. Thangruma a lo harh leh takah chuan Tlangaupa hmanhmawh zeta lal in rawn dai lut ve chiah hnenah chuan Lalngurvula chuan a pasal tha leh val upa te ko khawm turin a han ti a. Lalnu chuan, Ruma, tukṭhuan pawh i la bar lovang a, hawi han bar mawlh mawlh mai rawh, tiin chaw ei chu a siam sak ta sawk sawk a. Thangruma pawn ṭang buai lovin a bar ve nghal mawlh mawlh a. A bar kham rual vel chuan pasal tha leh val upa te pawh an rawn kim ve chiah bawk. Lalngurvula chuan, Ka kokhawm chhan che u chu hei, Ruma hian eng emaw hriat a nei a niang. Amah ngei hian han sawi sel a, a han ti a. Thangruma chu rawn dingin ral ho a chhaih buai dan te sawiin anni ho chuan zan in zan lai velah min rawn bei an tum a, Sihzawl khua te an ni, a han ti charh charh a. Pasal tha ho chuan Thangruma chu an en tlawk tlawk mai a ni. Mahni chauh a ral zatel chhaih buai tur chuan huaisen a ngaihzia an hre chiang hlawm bawk a, an chek tlak tlak hlawm a. Upa pakhat chu rawn ding hluaiin, Pasal tha, nangmah chauhin ral zatel kal i ti kham thei a maw? A va ropui vel e! A rawn ti chhuak hluai mai a. An lo buk nghat nghat hlawm danah an upa thusawi chu an pawmpui hle tih a hriat theih a ni. Amah fakna an sawi rik leh hmain Thangruma chuan, Kan pasal tha te hi lo lam bunna tur remchang an hre turah ngai ila. Chin bih tur an rawn tir ngei dawn a, chuvangin engmah hre lo anga kan lo awm a fuh ber ang. Ral veng pawh koh haw vek ni rawh se. A han tih chuan pasal tha leh val upa te pawh an lo bu nghat nghat a. Pasaltha Roliana chuan. In lam bunna atan chuan hmawng mual piah deuh kawng zim lai kha a that ka ring. A rawn tih pawh chu an lo pawmpui tlang bawk a niang. Rawtna dang chhak chhuak an awm tawh lo bawk nen. Eng eng emaw an sawi leh hnuah an ralrel chu an ṭin ta a ni. Thangruma sawi ang chiahin Sihzawl lam pawhin chinbih tur an rawn tir ngei a. Saibawh khua chu ralkhel hmel an pu lo va, ralveng pawh an awm hek lo. Chutiang te an nih avang chuan an pasal tha te lo nghahna hmun lam chu an pan leh thuai a. Anmahni lo bih rengtu an awm tih an hre der si lo. Sihzawl tlangval pathum te an liam hnu lawkah chuan Rokhuma leh Thangruma chu an birukna atanga lo chhuakin Rokhuma chuan, Tikha chuan an pasal tha te bulah thu an zu thlen sual ve hret dawn a nih kha, tiin a nui suk a. Khawchhung lam an pan zui chhat chhat a. Lal in lamah kalin Lalngur Vula leh a upa te hnenah chuan chinbih tur an rawn tirh pawh an kir leh tawh a, tunah chuan kan chet ve hun a ni ta e. Thangruma chuan a han ti bauh a, Lalngurvula pawh a lo bu nghat mai. A rawn hawi chhuak leh a, Pasal tha, in duh tawkin chet in la thei ang. Ralrel lamah kha chuan kan mit mei veng hauh lovin thu in pawt chat zel mai dawn nia, a lo ti dam thlup a. Thangruma chuan buk nghat pahin amah lo melh kiautu Lalfanu lam chu an melh leh zawk a, an mit a intawng leh ta chaih mai. Thangruma chu a nghing deuh dawt a, a ngaihtuah chhuah zawh tawh loh thil te chu a ngaihtuahna ah rawn lut nghal zung zungin a tukhum chu a rawn hik chhawk chhawk a, a khawhmuh a vai tan titih der mai. A bula ding Rokhuma dar chu vuanin a hmer ngat ngat mai a. Rokhuma chuan Thangruma dinhmun chu a hre chiang thawkhat tawh bawk a. A pangai leh hma chu ngawi rengin a ding ngar ngar ringawt mai a ni. Thangruma chuan a lu a han thing deuh sawk sawk a, a maimichhin leh vang vang hnu chuan amah mak tih hmel taka lo thlir thap tute lam chu an melh a. Awle, kan kal ange, tih zawng sawiin an chhuak dun ta vang vang a. Ni a thlang her bawih hnu chuan Saibawh pasal tha leh tlangval te pawh an thuam nen Lalmuala an ther fur tawh mai. Lalngurvula chuan a tlangval te fuihna thu mawi taka a sawi zawh hnu chuan Valupa chu rawn ding ve lehin an vai a chhuah vek a rem loh tur thu leh Khua a lo awm tur te pawh a kal chhuak te ang thova pawimawh an nih thu te a han sawi leh dap dap hnu chuan a kal tur te chu a han thlir leh te te a. Mi samriat thlang chhuakin silai pawh fung sawm an hawlh chhuak bawk dawn a ni. Kal tura an thlan chhuah ho te chu kawt chhuah ah an thu thup mai a. Pasaltha Roliana chuan an chet lak dan tur te a han sawi leh dap dap hnu chuan Mawngmual lam pan chuan an chhuak ta nguah nguah mai le. Mawngmual an thleng a, Thangruma chuan an lo lam bunna tur vel chu a han melh kual a. An pasal tha chuan a thlang fuh hle in a hria. Mahse khan an rawn luh kim hma a silai an hmeh puah ngei a tul dawn tih a hre thei. A chhan chu kawng zim bik lai chu duh aiin a tawi hret tlat. Ruahmanna dang an siam ngai tih hriain Pasaltha Roliana hnenah chuan, Kuro, tlangval 30 vel nen he khan hi kan kal pel anga, thlang deuhah khuan ṭan hmun lo rem ve thung ta ila, hei khan zim lai hi duh aiin a tawi deuh si a, an rawn luh kim meuh chuan a hmasa lam chuan khan rem lai an chuang chhuak hman dawn tlat si a, chuvangin an rawn luh kim hma a silai hmeh puah ngei ngei a ngai dawn a. Silai pua ve leh a helai kawng zim lai la rawn thleng hman lo tawlhkir tum te chu hnung lam atangin kan lo nawr ve thung ang a, tichuan ruang chaicheh kan thlak hnan a ni mai dawn a, a tha viau lawng maw? a han ti a. An han ngaihtuah chian chuan thil ti awm tak pawh a ni tih an hre mai a, Pasaltha Hreuphunga chuan, Keimah ka kal zawk dawn em niang? a han ti a, Thangruma chuan, Ni lo ve, Keimah ka kal ange? A lo ti ve tlat thung a. An han inchuh deuh nak nak hnu chuan Thangruma leh Rokhuma hovin tlangval 30 vel te chu an kal tlang ta a. An lo lam bunna hmun tur chu Mautlawn tluk sawm dawn vel awmah an kal pelh hnu chuan. Kawng chhak leh thlangah ṭan hmun an siam ve ta a. Khua pawh a thim titih der tawh. An chawfun te chu an bar zung zung a, hmelma lam rawn hnaih tak tak hmaah an vaibel zuk rim te reh hman turin an han pak leh talh talh hlawm a. Vaibel te an zuk zawh chuan anmahni chan hmunah theuh chuan an thu ngawi ta ran mai. Lenglen hun velah chuan Thangruma chu A tawmna atanga tho chhuakin a bula tlangval pakhat hnenah chuan, Ka lo kir leh thuai ang, tiin thim zingah chuan a put bo nghal a. Chu tlangval chuan mak a ti kher mai. Meichher pawh keng lova thim zinga buai map lova a pen par par thei chu a mak ve reng bawk a ni. Thangruma chu chak takin a duk pur pur a, a beng a chhi kar bawk. Lo fing thum vel zet a kal hnuah pawh eng thawm mah a la hre lo. An kal leh deuh a, piah deuh taka meichher rawn inzui thliah thliah chu a hmu ta. Nui sakin chak zet hian a kir leh a. An lo channa tur a thlen hma chuan mau fei tam tham fe mai chu a han siam leh zung zung a. A mau fei siam te chu hmun hran hranah dah kualin a awmna pawh a chhinchhiah nghauh nghauh zel bawk a. A channa tur a thlen leh chuan a bula ṭan hmun rem ve tlangval hnenah chuan Lenghawn ar khuan hun velah chuan an rawn hnai tawh mai ang, a han ti su su a. Chu tlangval lah chuan mak a ti tulh tulh mai si. A bula rawn thlen lai reng reng a hre lo. Thawm nei miah lova a bula a rawn thleng thei mai chu mak a ti a ni. Chu bakah he pasal tha hian ral ho a zuk chian ngei tih a thil sawi danah a hre thei mai a, a hmelma ni lovin a lam tang a ni te chu a lawm letling viau zawk a ni. An ke kham lutuk vawi tam an insik sawi hnu chuan an thlang lawkah thawm an hre ta. Saibaw tlangval thenkhat phei chu an tha a khur deuh der der mai. Thawm a lo hnai zel a, a hmasa ber chuan meichher lian vak lo kengin an tawmna hmun an rawn pel ta. An pel fel zel a, a hnung ber pawhin a pel fel atanga hmuam da vel a ral ang tih velah chuan silai a puak ta thuai mai. Silai dangin a rawn zui nghal zat bawk. Sizawl tlangval te an buai kher mai. Chutiang in lam bun an tawk ang tih ring hlawm hek lo. Khua an luhchilh hun tur a la hla deuh bawk nen. Thlamuang taka phei an khai mek laiah an rin loh lutuk a cheng rang au thawm an hriat rualah an kianga mite an tluk tak hnawk hnawkah chuan Kawng chep lai tak a lo ni bawk nen, lehlam lehlam atanga kah rawn an ni bawk si. Silai puak a zawh rual a fei leh thal fang rawn thlawk leh fur fur te chu pumpelh vek sen ni hlawm hek lo. Na tuarin an chiau ta ngawih ngawih mai a ni. Sihzawl pasal tha te chu bawk rawh u tiin an au tuar tuar a. Silai te chu han hmet puak ve mah se, phen tur nei tha sa chu kah fuh mai theih ni hek lo. Chutah le, pasal tha Chalthianga chuan tawlh hnung ang aw a han ti that that a. A hnung lama kal silai puah ruala bawk nghal ho pawh muangchang a rawn thovin hnung lamah chuan an tawlh zui a. Thui pawh an tawlh hmain an rak leh ta thawt thawt mai. Thangruma leh Rokhuma hova hnung lam atanga rawn nawrtu chu an chen a salh salh kher mai. Thangruma chu a leu hian a leu zek zek a ni ber awm e. Hmun hrang hranga a mau fei chhawp te chu a khawh chhuak fur fur reng mai a. Hnung lama rawn tawlh thla tlang ngam awm hek lo. Hma lam pal tlang ngam a ni bawk si lo. An tlu nual tawh bawk si nen. Sihzawl valte chan chu a chau ta kher mai. Chutah le, Saibawh pasal tha leh tlangvalte chuan an rawn bawh ta thut mai. Ngam leh ngam chu chem sen nen an insat siah siah tawh mai a ni. Thangruma leh Rokhuma pawhin inthlawp zaia hnung lam atanga an han nawr tak tak mai chu an tlu phawk phawk mai. Tuibur vawihnih hmuam dak chhung vel an innawr meuh chuan a tu ve ve pawh an tlu nual tawh. Sihzawl lam hi a tirah khan an tluk hnem hman em avangin an che a fuh lo laklawh tlat. Mi 30 tha er awr bak hriam hum a ding thei an awm tawh tlat lo. Tlem zawk hle tawh mah se tlawm mai erawh an la tum lo tih hriat takin. An hriam nen ṭan hmun an la siam sauh sauh mai. An pasalṭha Chalṭhianga pawh a chen a bian bian hle. Pasalṭha Hreuphunga chuan, In inpe dawn nge, kan chimi vek dawn che u? Tiin Sihzawl lam chu a han au va. Sihzawl pasalṭha Chalṭhianga chuan, Inpe leh hnih hneh turin helai hi kan rawn pan lo. Thingam fa chuan min rawn nek rawh u. A lo ti cheu cheu mai si. Chutih lai chuan eng emaw hi a rawn ri fur a, Chalṭhianga bula tlangval ding chu a let nghal tawp a. A hrawka thing ban rek aia te deuh tawng chen vel tur bur ngur avang chuan a thaw ri hrawk hrawk a, a chat thla zui chu a ni deuh der mai. Thangruma chuan at so zel chu maw inthlan dawn a rawn ti ve lauh lauh a, thim thamah a tu amah an inhmu chiang thei der si lo. Thangruma tan erawh thim chu buaina a tling ve tlat lo. Pasaltha Chalthianga'n a tawp thlengah ṭan an khawh tur thu a chhak chhuah zo leh chiah chu an lam hawiin mau fe a rawn thlawk leh nghal fur fur a. Sihzawl tlangval te chu an awp leh nghal rawp rawp mai a. Mau fei rawn khawh chhuaktu lah chuan a ṭhelh ngai der bawk si lo. Sihzawl ho chet a phelh laklawh bawk nen an tlangval la ding ho chuan tlawm thu an rawn au chhuahpui ta. Tlawm thu an rawn au chhuahpui takah chuan meichher te an han chhi eng a, mei eng hnuaiah chuan Sihzawl tlangval 20 vel an lo la ding ve a. Chung inpe te phuar tura an pan hnaih lai chuan an thlang deuhah chuan thir leh thir inkhak ri chak chak thawm an hre leh ta. Thangruma aw ngei chuan dep de lutuk. Mahni tlangval te relh ruk bo san tum, pasal tha tih tlak pawh i ni nek lo ve, a rawn ti that that a. Thir leh thir chu a inkhak ri chawr chawr reng mai bawk. Nakin deuhah ṭe that thawm a rawn chhuak a, chutah aw hian, Pasal tha, zo fel rawh le, tih thawm an han hre leh a. Chumi hnuah tisa ri chawk ri an hre leh a. A hnu lawkah Thangruma chu Chalṭhianga lu khai chungin an thlang lam aṭang chuan a rawn chhuak chho ta chhak chhak a. Thangruma hmel an hmuh chuan an thaw huai mai. Pasalṭha leh val upa te chuan hliam leh nunna chan engzat nge awm tih te chu an han in en fel zung zung a. Mi 15 laiin nunna an lo chan ve a, hliampui tuar pawh panga ngawt an awm bawk. Hliam te nau neuh neuh nei phei chu an tam fu mai. Chutia hnehna an chan takah chuan khua atangin a hla lo bawk nen, An ral tha lu zawng zawng te nen chuan khaw lamah an inchhawm haw ta bung bung a. Kawtchhuah a kha tawk a bawhhla chham a silai kap puak ul ul chung chuan khua an nghak var a. Khaw var hnuah lal leh mipui ten lo hmuakin hlim takin khaw chhung an dai lut ta a ni. Chumi ni chu ral lu aih nan hmangin Saibawh mipuite an hlim hle a. Lal fanu Saizami pawh lei ka puia a rawn inlan ve thei tawh. An pasal tha ten ral lu an riam lai te chu uluk takin a lo thlir ve dauh dauh a. A thinlung Lalpa Thangruman pasal tha thuam famkim nena ral lu an riam lai te chu biang sum lang ke ka nui sen sen chung hian hlim takin a lo thlir ve reng a. Thangruma rawn dak chhuakin Saizami a hmuh chuan a nui ve sak a. Lei lam bih thuaiin rei vak lo a din vang vang hnuah piah deuh a ding Rokhuma bul chu a pan phei nghal thuai a. Mak deuh mai chu Thangruma hian Saizami mitmeng a hmuh apiang hian a hriat chhuah zawh tawh loh. A hun kal tawh te chu a rilru ah a rawn kir zut zut mai thin a. Chu chu a lu lam hian zo lovin a tukhum hi a na zawk zawk a, nikhua a hre lo leh mai thin. Chu chu a hriat chian tawh em avanga Rokhuma bul pan phei thuai kha a ni reng a. Rokhuma bula thlen phei lai chuan a vai deuh ruai tawh. Rokhuma chuan Thangruma mitmeng chu a lo man thiam thuai a. Lo chelh vatin mipui zing atang chuan mi hmuh tam loh tur ang berin a hruai hrang a. In lo hnai berah chuan a luhpui thuai a, inchhung an thlen meuh chuan nikhua a hre tawh mang lo. Pai deuh char char a Thangruma kal lai kha Lal fanu Saizami chuan a lo hmu ve reng a, a ngaihtuah kher mai. Pasalṭha Rokhumana kuah hran lai te chuan tlan phei a va pui tak a nap a, mahse tih chi a ni der si lo. Rilru khingbai tak chung chuan mipuite chetla chu a thlir ve ta ngawt a. A rilru erawh hmun dang daihah a awm thung si. Tlai lam lo sul haw hun velah pawh Thangruma chu a la rawn harh tlat lo. Rokhuma chuan mak a ti ru viau tawh a. A mar an dek leh ringawt thin. A mar chu a tha viau bawk si. An pasal tha chuan vawr ber chutianga a awm tak si ah chuan zep vek theih ni tawh hek lo. Thangruma mutna inah chuan an rawn lut zur zut hlawm ta mai a. Zanriah bar kham hnu velah chuan Thangruma chu a rawn thu chhuak hlawl mai a. A hawi ruai ruai a, chhunah a han ti tuar a. A bul lawka lo awm suak chhunah chuan, Enge ni pasal tha? a han ti thuai a. Thangruma chuan, Lal fanu kha him em? A rawn ti leh phawng mai. Suak chhunah chuan nui var var chung hian, Him e, him takin a pa kiangah awm tawh e, a han ti a. Thangruma chuan, Kan awmna hi khawi khua nge? A rawn ti leh chuan, A tawng hre pha ho chuan mak an ti kher mai. Suak chhunah chuan zawi sap hian, Saibawh, a lo ti a. Chutih lai chuan Rokhum a rawn langin, E kha, Ruma, i lo harh tawh maw? A rawn ti lut lang lang a. Thangruma chuan, Ka tha e, chuan nang hi tu nge i nih aw? Ka va chian mai lo che ve. A han ti chu Rokhuma chuan a ti der emaw tiin nui vur vur chung hian, I u mawle, a lo ti ve mai a. Thangruma chu a bu nghat a, Khawnge, Lalin chu ka han chuang kai ve lawk ang e, tiin a chhuak ta daih a. Lalin a thlen chuan Lal chhungkua chauh an lo la awm a, an lo lawm hle mai. Ngui deuh nghiai a Saizami lo thutna lam chu panin, Sai, i va ngui hmel ve. A han tih chuan Saizami mak ti lawm bawk si chuan, Oi u Rum, min hre chhuak tawh em ni? A han ti hluai a. Thangruma chuan, Aw, nang hi engtin nge ka hriat lo teh lul ang che? tiin an kiai zauh a. Saizami lawm si, zak deuh bawk si chu a sen deuh ap ap a. Lalnu chuan, Ruma, zanriah te i bar tawh em ni? a han ti a. Thangruma chuan, E, ka muhil kha ka mut bo daih a ni tak ang a, mahse ka ril pawh ṭam chung lo ve. A ti takah chuan Lalnu chuan, E khai, zanrei la bar lo chuan bar ve nghal law law rawh, hei upa ho pawn la rawn chuan kai lo hi, tiin chawi chu a siam sak ta rawk rawk a. Thangruma pawn hnial zui bik lovin a bar ve hmiah mai bawk a, a vai lut hnem viau lehnghal. A bar kham hnu lawkah chuan upa ho pawh an rawn lut ta ṭak ṭak a. Upa ho an rawn luh takah chuan leikapui lamah insawnin Saizami nen chuan insi rial a thuin an titi dun sap sap a. Chhunzawm leh zel tur. He thawnthu hi zan.